Close your rib cage. And tuck your pelvis forward. Tuck your pelvis forward. Ready? 3, 2, 1, and cut. Hemi te thom noin hak tir hi an ke gong hen ti thlek ang nge lenga te thlek lovin thode winan in hak tir ang ti kha han ring chin te le. No, we can just cut. No. Ready? It needs to go up here. Okay. A little tricky on the weight distribution. Are you ready? Yep. 3, 2, 1, hop. Do they fit? Zip them up. Olen ti thlek bik lawa thode winan in hak tir ta ni. He tiang hen mi ta la deuh tlat zel. Chu wang chon he tiang a ti ve zel mai hi a thomai thei. Khinu khen camera kenga a camera ken khi tuya khena thau bo ang nge lenga tuya thau lovin akal chuak thayang ti khan ring tele. Ole thau bik lo tlat ilo ring ti kem. Mai khi số đón nghe số đón lâu. Ole mai số lâu lát. Tôi à khi nát lạc bỏ yêu em.我扯住。不着了，完了就得掉水里了。我看我咋上去了？上去我你他妈俩人，我踩这边了。Atla biik lo tlat ama tompui tum tu zo khi tu ya hin atla ni. Don't fall now. Ani le ani ve thum hi tu ya hin atlak iringem. I really hope you got that. Kha chu ring dik mai thei tu ya tlat lat. We can drink from the bottom. Is that okay? Yeah. Okay. I'm not a classy bitch all the time, so There we it's go. fine. All right, sure. All right, I get. Henu hian a thil in khi mi pa mai hian a phu don nge nenga ama mai a zo khian a thil in khi in phuang le. Ole ilo ring dikem. Thuyền te serious ta kanom lai he nga ti buai ching inom vem. Ole khati zong ka ton tuma kan en thei chuni ta se video danga mino chang lai vek don nia o in zawai chung alom thu kan soye. Depression kan ti hian mel ngui le nguai intikul de oi kan met thla mai theya ma se chu chu ani bek lo kan mulai hi Linkin Park frontman Chester Bennington ania ian mai hian depression anei iringem. He video hi amalema ain ti hlum ma da kar som thum par ko mi ania video la tu hi anupui ni in afa te nena hlim taka anin fiam ho lai ani. I either got rotten egg or something else. 3, 2, 1, go. Jerry Bean favor an in ren siak lai ni in anupui hian ma ni dun na la du tu khopin
depression lo nei ni ti hi khiat ngai na om lo ni ate thot ani depression hian lan dan bi ka nei khan lova mi an nuya an hlima an hot em awang hian depression an nei lo ti na ni chuang lova depression an nei da nei lo chu an ma ni ba ken an in khelo ti tu hial khopin henat na hian tun lai thang thakte agun na sa ni depression hi pathian thu oi lovin an nei nia ngai na te hi kan pai bo nga ya so ti ni ro chuan depression ka nei ni ti in pom du lo kan in siam tam mai mai ni taksa bo som na hi pathian thu oi la uwanga in pu chi ani vek lova chu tiang in rel lampang bo som na hi pathian thu oi la ang zonga in pu chi ani chuang lo enga mo reu wang po ni chuang lo nung pe to lo ve kham khim hi thil om thei ani nun ning ve kham khim tu hian ra thei khan pa ngai lova ngai zong then rel gon kher po ngai chuang lova buaina to kher po ngai lo nun ning ve kham khim nung pe to lo kham khim hi malam pan zel pe to lo kham khim te po thil om ve thei ni chu tiang ang chuan yom ve ngai em e kok pui na then wang che po ni chuang lovin chung ten an hau wang che po ni chuang lo poi sai nei lo po ni chuang lo inun kal tluang vek tho si ma se nun ning ve top hi a thei nei ti khriala chu tiang chu ini thin chuan trampui tu imamonia a chan sei tu tak khriat lo wang khan trampui tu zon khe chuang lo la nun nin ve kham khim na hi thil om thei ania malam pan pe to lo kham khim na hi thil om thei nei ti khrein chu tiang mi chon trampui tun mamo ti khriat tel bok tu trampui tu pan khe chuang che Ole July thla chunga tana trampui tu donation kan khon le tu chu hei hi ni chung kwan nia an pa be kan thi san to a fa pathum au pa be po kum som che alani an pa be dam lai po hian tong ka moi lo ni ro se in lo kwal be lob lo pang chi kha nia an chang chia an nu hian na tak tak thok thei lem lova ro ga han chut ve lob lo pang te ni ngot lo chuan mona tho thei lo chu a thok thei wak bik lo ti na ni chu an pa be kan thi san ta kan chuan an khot saka boi ro ve je kang ti khriat theya chung ten nei bul ve ang renga han thamon pui tur wa kan nei bik lem lo anin po asam tai phlui to lampang ani ve a veng mor lama oman ni a kan soi chian lu tuk chuan chu mi te chu ni mo te in chui chu hi ol thina han so pai se kan du bok thren si chu wangin hemi te chung ka tan hian te top mai te ang khai khom mai la jurai tha chung chu kam phal ang tho khom lengu miang anin chung kho bung wa te pe chu soi atul lam lova an ni tin mamo an e le in le an sil le fen tur po tho chuang ai ve tak tak ang chi den mun khan ni wangin in khathiam thei mai ang chu ka sei fo thina mi hi tran puyan ngai e ma wanga tram pui tu ni don tai la ai tram pui ngai zo khinom zera chu wangin tram puyan ngai e ma wang ni rawin kan thin lunga hian tram pui du na kan omna sata wang zo hian tram pui mai tur kan ni i thin lunga tho lem lo chuan lan moi du na wang ten ti mai roina a tho na khan kan tram pui lai mai tur ni ma se kan thin lunga midang te pui du na lo om chuan chu kan pen chua pui mai do na ni siang an za ta nge boi lo la chiang som chenga po lo ni se atling kho ma kha sim chuang alo ni thren midang te ta na mal som na thlen tu ni kan tum le vek don nia